mit tui ziak tu zual te i kan chuan na rel chu tlan mai tumin ari ruai to a khualzin dang te pawh chu in pe le ha dam takin an thu hlawma kei po in tui lo zetin headphone chu va in tukverh lam chu ka thlir seka amma zan loka min nga ya min thalel em tu min hmu man lo lawa konga ron tlan mek chu ka hmu man ta dawn lo ni in ka hria ka nga ya ka ril ruak hing bai ni rel chu zawi muang in a tawlh ta ruaya ka phone pawh a rawn ri ve mek boka ka en chu amah ngei ani ni min hmangai a min thlah lo chuan min kal tir lo ang tih ka hria ni ha thaw hlawp chungin khawi laiah nge in chuan maw vat lo dak te a rawn ti chula rang takin kawng kalam chu panin ka dak chhuaka a benga phone vuah chunga a hawi ruai lai ka hmuh chuan ka nui saka min hnung chhan awangin rawn leh hawi turin ka hrila min hmu vel leh ka dinna kawngka ah chuan a rawn tlan lawn vata station hnai ber thleng min thla a tum tuh sawin ka kut a vuana min ngaih tur thu a sawi sap boka kei chuan hmuh nawm ti tak in ka lo thlir thunga reilo te ka bula awm leh chhunga a hlim hmel te vana chhum kal zut leh leilet zau pui in her muai kan thlir dun lai te kha a tawmna ani ang tih ka ring phalowa ka hmuh tawmna ni turin ka phal hek lo mahse kha a nui hmel ka hmuh tawmna ani a kha hun reilo te kha ka kuah tawmna ni ya hara ka ring lowa ka mu mang ni turin ka do thin mahse ni tina jing ni chuak leh tla thin te zantina ama nga ya ka mit tui ka sen zo zai te hian atak ani zia ade lang chiang hle si kei aya thlan zawk a bial nu thalak min ron ton zan khan lalpa yom talo em ni hei em hi chu ka tur thei bik lo sin ti in ka khuma lukhama hmai phumin ka trap tlok a khovel chu a re du ka ka phone te chu a rawn khawl ngai to lo wangin a awm hle a mak ka tih na leh na ka tih na zuan ka taksa hi a fan ngun ta ka mit tui chu a sur zunga zawi te a hming lama phun sepin a chan min hrilh ro hetiang a nun rawng ini ngai lo kha ti in zawna ka zawn molmola mahse hrelo ni he nanna hre turin min ngai ven tawh lowa ka mit tui te hmu tur pawh in kalam a hawi duh si lo kan pahnih a kan awm tun lai khan kan hmahuna thil lo thleng tur te ka ngai tu a ani chu ka chan mai dawn ni a ka hriat awangin ka tha phiala kha huna khan nget taka ka kut chelin engwang ma in kan in then dawn lo ka tiama che ti in min kwa a mahse kha thu a soi atang khan chawlh khat em pawh ala liam lo awa makem kabula awm lai reng pawh a ka ngai thinin min kalsan ta thut si a om dan thiam a har mai ni lovin om ngai na ka hrelo ni ka nga ya voi khat tal hmu le ka du a awma hmai phuma tra khum bor ka chak mahse ani chuan kum khuwa in kan in mu to lawanga ti heti ma rang le na sa a ru thak nang lam thei tu chu ke aya thlan tak me chia chu ka ngai sang leka ka chan chu tlawm thak ka ti a ka in khonga a ka trap le thin kan sul nu tam tak awang chuan pon ka chuak ngam lowa ka phone a message le a thlak te chu pai bo vek ka du a mahse ka hong ngam lo ni mi hlim hmel hmu hre om ka ti a min hre thiama min ngai thlak sak tu chu ka tan a hlu ber ri ka tan khovel chu a topa engkim chu a top thuta an re vong ani sia le ka bula chuan ngui ngiai in a lo kala amita chuan mit tui a tling khat beka min ngai dam ro ka lo kir du ti in ka kut a chela hlim ma ko ka tum lai tak chuan thil ri bur ri chu ka hria a ka har zui ngala kamu mang le bok mo sana ka ena zan lai dar som panhi chia ni khuma chuan ka thu a ka ti thei to kamu mang chu ka ngai tu a henga tinge ti khan ka hmu le min ngai ani anga ti a ka ngai tu na tlom tak chu atak ni se ka ti a ka mit tui luang ngei pawh chu ngai sak lowin ka mel ngai ka mel tlok a ka ngai mani a tom nan ka ngai thu chau pawh hril tura biak tumin ka phone chu ka la ka nga a ring lai te chuan ka thin a phu duta a ring ral dawn emaw ka tih hnu chuan hello a rawn ti a mahse ama ni lo hmeichhe aw ni ama in a lu a
tu nang zan reya a phone call lo la tu hmeichhia chu anaw emaw anu ani lo tih ka chiang ka phone chu ka thlau lai ka hrelowa khumah chuan ka let zawi hnawka ka thin lunga in up zong zong chu a buak ke a ka tap ta hom homa ke min kuahna kuta midang a kuah turte hmeichhe dang bula a duh thu soya hlim taka a nui turte chu ka ngai tuah ngam lowa thleng lo hram se ka duh mahse a thleng mek ke chu na tak tuarin ka tap thlok thloka ani chuan hlim takin an hun thawl tak chu an chen mek bawk si ka beng ka hupa a sawt si lo a hming kalama awm zia a nei lo ka tel lo na khawvela a hlim thei chu ka thi ka awi hlol lo ani min bum ngai si lowa a chhiar ve lo tur thu tam tak ka ziaka a hlim na chu ka tah puya a lung awi na pawh ka tan chan na ani hmuh leh tawh lo atan ka phal lowa voi khat tal hmai chanah zawhna kala zawt duh fan ani ka tel lowa awm theih zia ti chiang turin a reh zui tlawk tlawka ke erawh chuan kala tah puya kala ngaia a tel lo chuan ka tha lo ani ka beidon na te hian huan na min siam se ka chunga a thil tih zo zai awang te hian theih ngilh theila ani khan min buma min hmangai ngai lo ani tih hi pomthiam ve tawila ni lo heti hian ni zawk rawh se ka ngai a piang in ka tapanga kan nun hlui te chui le tin kala tah puyanga ka bula awm tura ka duh a piang in a hming kalam fawang amah awanga ka tah theih chung chu ka tapanga ka tap bor bor zelang ka thian hmaina wanga hliam lehna tak tuara i awm ani chuan tap rawh phat san ini a tumah reng i bula an awm lo ni a i hriat chang pawhin tap mai rawh kir tawh lo turin hnun hlui te chu tah pui hawm hawm rawh a chan chu ke pawh phat san ka lo ni ve tawh a mihringin na tawp khawk kan tur lai chuan kan mit tui chauh hi min hnem tu ani tih ka hria ani.